ole clear tu te chibai le vekule buin hi me ni somni panga kumsan hi somni panga pathian ni hania to tuma hian tunlai thil thleng ngai ven lo dak mai Donald Trump administration le Harvard University in Garbo ruak chungchang hi kan ta lang bele donanga engwangin nge he thil thleng hian ngai ven a lo em na chan kan ti chuan kan ria thewangin US hi University zirna in thatak tak omna hmun ania ewang hian US mi le sabaka khovel hmun sang tangin an zirna ina hian lekha zir turin mitam tak chu an kal thin ani tin chumi pi alama khovela ramshoi tu sang te pon an fa te lekha zirna tan heng zirna in te hi an thlang thin bok tuna kan soimek Harvard University apo hian foreign student sangsari lai mai tundin hmuna hian an kalmek ni in tarlan hania chungzinga chuan khovel ramshoi tu lar tak tak fa te po an kal ni in tarlan hania ani na taka chuan tuna hian Trump administration hian Harvard University a hian foreign student kaltir tolo turin ma an lamek ni in tarlan hania he hianin ngong tam tak nei don ni in alang bok he wang hian Harvard University chuan Trump administration hi an kinglet ni te poin new sanga an tarlang ani zirtop ni liamta me ni somni pathum kumsan hi somni panga khan Harvard University chuanin Trump administration hi an kinglet ni in tarlan hania achan chu Department of Homeland Security chuanin international zirlai US rampona zirlai zongzong te chu tuna chang chuan an university ya luan phalsak to don lo wang ani emi chungchang hian ngai ven a lo khop mai etianga darkar somni pali chunga Trump administration in thu chuan siam hnu hian rang tak mai in Harvard University lama thunei tu te chuanin ma an la zui ve ngal wata Trump administration hi an kinglet ve ngal ani Harvard University President Dr. Alan M. Garber chuan athil thleng chungchang hi ting hian soi vele buka Trump administration in thu chuan siam chungchang hi an ngai to chiang lo dewani ti hin asoya achan chu he policy wang hian mitam tak zirlai rampona tanga US a lekha zir tura local te an hmalam hun chu ati chia sak vek don ani ti hin University President chuan atarlang ani Ivy League chuanin Boston Federal Court a he kinna hi athe luta US sarkar chu an thutuk na siam chungchang a hian US sarkar chu an thutuk na siam chungchang hi ngai to thale turin angena achan chu zirlai tam tak chu an lekha zirna konga hian ngong na satak anei don wang ani chuan he dan hi an man don chuan India ramatanga zirlai tam tak te po angong don ni in Hindustan Times chuan atalang vele boka tondin hmuna hian Harvard University a hian Indian zirlai zanga tanga zariat anom mek ni in tarlan hania India ram chu angong na sa zol don big ni na langa tondin hmuna hian zasari somriat pariat chu Harvard University a hian an lut mek ni in an tarlang bok ani zirlai tam tak zinga hian graduate mai to tur te po anom nual ni in tarlan hania hetianga traman order a chu thu tak wang hian mitam tak chuan harsat na le mangan na an tok chho mek ni in alangta ani tuna trauma immigration policy hian ngong lian tak ani dona foreign student zinga hian lalchung ko zinga mi te po antel ni in tarlan hania hewang hian bo ruak aso sang khop mai Princess Elizabeth Belgium lalfanu po Harvard University a hian zirlai hanimeka etianga Trump administration in immigration policy an kalpui don takawang hian ani po hi Harvard University chang hian achu nge ngai don ni in alanga he hian ngai ven a lo khop mai Belgium lalfanu Elizabeth hian tundin muna public policy master program first year na azo ve chi ni in tarlan hania etianga policy thar an man chho don awang hian an boy review ni point alang lalfanu hi nakin loka Belgian lalnu tur alani dona King Philippe le Queen Mathilde te fapalizinga upaber ani
tunai hian kumsom hi pathum chawa upa alani le ngal Canadian President atalan danin tundin muna hian Harvard University a hian Canadian zirlai zaruk somriat paruk anom mek niin atar langa chungzinga chuan Cleo Carney Canadian Prime Minister Mark Carney fanu po atel veng heng he tuna hian Harvard University a hian first year azove chi ani hi resource efficiency program noya zirlai ani mek bok hetianga Harvard University ya trauma administration in foreigner zirlai te zir thei to lo tura ma an lak chan nia lang pakhat chu tuna hian viral pakhat awma USA China inkar bo ro khi kan hriat theuh karinga engtiklai point USA China hi anin ela China point thei top chuin khovela chungnung berni tumin US hi a el reng thin ani chuwangin US hi angai theilo view ni point alang hetiang hi ani mekla yin report atanga landanin China President Xi Jinping afanu Xi Mingzi chu arukin Harvard University a hian minglem mangin zirlai ni ti tarlan ania activist Laura Loomer chuanin April kumsan hi somhi panga khan Mingzi hi US a ala cheng rang ni poin atarlang ane hewang hian ani hian angai thero view ni na langa Xi Jinping afanu hi anrama thon kir turin US sorkar hena chuan angen ni te poin thu thang ombok ani hetiang hian ni wangin hewang hian China le Harvard inkar inzomna ngetak mai chu aron chu chedon ta ni in alanga international student policy mangin tuna hian zirlai tam takte chu anrama thon kir le turin man la chome ka tuna hian Harvard University a hian Chinese zirlai hi mi sang khazan hi le pathum anom ni in report chuan atarlanga US chuanin heng Chinese zirlai tam takte po hi anrama thon kir le turin ma ala don ni in tarlan ani China President Xi Jinping fanu Xi Mingzi hi kumsan hi kumdai to khan Harvard University a hian lekha lo zir to a tuna phei chuan a graduate na arei to a amero chu thu thang leng vela US a hian ala cheng rang nia hriat ani wangin activist Laura Loomer hian angai theilova hemi boruak leng vel kara hian Harvard University a foreign student zong te University a hian lekha anzir thei to lo na turin ma aron lak phani te poin thu thang leng vel chu omani ti kha kan hriat a thome o lekha kha tundin muna Harvard University ya foreign student tam tak lekhan zir thei to lo na tura ma an lak dan chungchang kan tarlan thei chu hania nakina thu thar dangom te ni chuan video danga kan tarlang le don nia